ole tutum video hian video masalama kan lo siam to degree minute second atanga decimal degree a convert dan kan soi chun zom na kha kan ti dona ti chuan gps point allocation sang kan lak to te excel file a kan da a excel file atangin excel file kan da chu degree minute second ala ni ya ti chuan chu decimal degree a kan thak le ta a decimal degree kan thak nuwa chu kan file chu dot c csv khan kan save ta ania ti chuan dot csv kan save a kha kan file poimo a kha tun tuma chuan software a arcgis lak lu dan le engtin nge non spatial data kha spatial data kan le anga tin engtin nge map layout thatak kan siam thayang ti kha tun tuma kan soi le tur chu ani do ni ti hian arcmap arcgis map kan lo nei ta a ti chuan heta hian .csv file kan nei sa kha kan la lut chin dol ni ta hian kan la lut chinanga down one ti hi kan la lut ange ti chuan hei kan file nei sa kha ani ta a kan file kha ani ta a csv file amaro chu hei display pakhat ma la lang thei lawa ti chuan kan data lak lu a kha adikem ti kha eta tang hian kan han open chinanga attributes table kha adik rengem ti kha ti hian kan enanga ti chuan adik chuan chulai chu kan khoi chun zom don ani chuan kan display chin dol ni helai hian display xy data hian kan kalanga ti chuan helai description a hian geographic coordinate hi alo in thlang sa a hemi hi atira chu alo in thlang sa lawanga ti chuan helai hian kan ti tur chu kan back zone kan so ti hian hei hi alo lang do na tin favorite ti te geographic coordinate projected coordinate system ti te hi alo langanga ta hian geographic coordinate system hi kan thlan tur chu ni ta a hi kan honganga ti chuan an hnuai lama hian kan scroll down anga world ti hi hemi hi kan man tur chu ni ta a ta hi kan lut le anga ti chuan an hnuai bera WGS 1984 ti hi world geodetic system 1984 hi kan man tur chu ni ta chuan kan okay nga ti chuan helai hian description tu na lo om geographic coordinate hi alo in peto anga x field a hian longitude a omanga y field a latitude a omanga chu lo lan dan tur ani ti chuan okay nga kan okay le anga ti chuan khi kan file nei a chu ni ta a ti chuan khi shape file ala ni chi lawa shape file a khan kan transform le angai do na shape file kan transform le angai ta chan chu khi la edit thei ani lo ni chu wang chuan edit thei turin shape file a khan kan transform do na chu mi ti dan chu hemi hi kan right click le anga data a kan chuk thlanga export data a hian export data a hian hei ta hian khoi folder a nge kan save don ti kha ron langa output.shp ti lai hi ti danglam lo tur ni ata hian khoi folder a nge kan save don ti kha kan va thanganga ti chuan chulai chunga chuan test.shp amo engming po lo ni taila chu kan pek dan tur chu lo ni ta ni okay lo ni nga ti chuan hei hi a om sa ma sa mi kha kan remove anga ti chuan apa ngai hi shp shape file kha aron lang to dona ti chuan kan du chuan hemi bang hian a size ate tin a shape ate po kha kan ti dang lam thei to don ti na ni ta ni ti chuan hei hi akal dana chu ni ya tin hetla hian pakhat lo nei sa ka nei awangin shape file a siam sa pakhat hi hi karon mang mai nga keima chuan ti chuan hei kan shape file le sa kha lo ni ta ti chuan map layouting kan ti don reng chuanin polygon shape file angai ta hei point shape file ani ta polygon shape file chu Mizoram kan han zong chilanga Mizoram shape file kan nei sa kan la lut ange hei hi atira lo nei sa tur ani chumi ni lo chuan nuwa boy ve thina ti hian Mizoram shape file kan nei sa kha ti hian kan ta langa ti hian Mizoram khoi lai mu la nge kan towns te chu an om ti kha chiang takin kan ti senanga aron ta lang ta ni ti khian chiang takin aron ta lang thei ta ti chuan
map layouting kan tana nga ti chuan apoi mo map layouting ama sabera chu page setup ani chumi ti tur chuan helai anwai a hian layout view ti hi kan han an zuk lu tanga ti chuan layout view a hian ti hian hi a page tur khani ta eng page ke kan thlan don a4 nge letter nge legal nge ti kha chu kan la shela wanga ti chuan chumi kan print le na tura paper a zir khan a page setup helai file a hian veilam panga file a ta hen kan kalanga ti chuan page and print setup a hian kan lu tanga ti chuan heta hian a4 nge kan hman dona legal nge letter nge kan hman don enge kan hman don kan shelawa ke ta hi chuan a4 hi kan hmanga ti chuan portrait nge portrait zong in kan da don nge landscape zong in kan da don ti kha lo lang ta ti hian kan map hi an taila kan map hi atung zong in oma chu wang chuan landscape ni loin portrait zok kan thlanga ti chuan kan okay le mai do ni ti chuan a page a aron in setup ta a ti chuan a poimo le ta chu hemi a size a hi ni a pon lutuk le har salutuk lang har salutuk tur ang khati hian a file hi ti hian kan siam kan du angin kan pot remanga at pani na poimo le a second step a poimo le mai chu a scale ani ta ni atira page kan setup a ato ta chuan scale ania engtin nge kan ti ang kan ti chuan ama kha kan right click anga properties a kan lu tanga ti chuan coordinate system om ta data frame hi general te data frame a hen kan lu tanga automatic ti a hian fixed scale ti kan chu do ani ti hian fixed scale a kan lu tanga ti chuan tuna scale man mek chu hei hi ani ta helai hian ti chuan helai scale hi a number hi kan reduce chuan hi alo lian anga hei kan a number hi kan ti tam chuan hi a te do ani chuwa chuan kan shape a zir hian moi ta karon lang tur khan eng tiang scale nge kan man ngai ti kha kan thlan ulu ka ngai ta hetlai hian scale moi tok tur vel kan thlanga hei hi chu keimah ni data nei le kan hman na zir khan scale moi tok tur hi kan thlan thiam kha apoi mo ta ni ti chuan nuai khat nuai som le panga 1:15 lakh ka hmang ta helai hian ti hian kan okay nga ti chuan ama hi alaya ti hian kan danga ama alaya da tur hian thil dang vak helaya pet a hi pen a hi kan han la ni lo pon keyboard a khan c in me khan c heti hian ki akar sar khilo enta ula akar sala fei omaki arrow omaki c keyboard kan me khan ti hian pen a ein thlak ta ti hian alak son thei ta ni chu chu a shortcut ani ya tangkai chin ani ti chuan kan du angin a size hi ti hian kan siam lenga alang moi tur tok vela kha ti chuan a poimo le ta chu helai hian latitude le longitude value kha khoyang e kan dang ti khan ta chu mi kal dan chu kan soi lenga kan right click anga properties a kan kal lenga ti chuan grid a kan kalanga new grid a ti chuan graticle ti te measure grid reference grid a oma graticle hi kan thlanga ti chuan kan expert dana zirin hei hi chu takina kan la explore le vek theinga ti chuan helai bi ka hi chuan label kan thlanga label only om zia chu asira latitude le longitude degree kha ain ziak don ani alaya engma in rin om loin ti na niam tick mark le graticle vel ani chuan alaya in rin om thina ame pakha ati mu nom lo thina chu wa chuan me pakha chiang taka so thein turin asira che latitude le longitude kha ain ziak don ani ti chuan degree hi mizoram te ta wangin 1 degree kan so chuan engma in ziak tur om mang don lawa chuan 30 minute in kan so don ani 30 minute latitude le longitude in ti chuan hemi a hian apply ngal mai lo tur ani apply ma in properties a kan kal le anga apply khan aron lang ngala lan chu amai ro chu asira cheimoi na kha ala ti ve kan du wan kan so lo ka nge kan apply chin nga i lo mu thiam theinan khi ti khian helai hian asir velami pani a hi heti hian horizon talina lang tat mai hian space a he em chu wa chon hei hi verticalin da na kha kan ti le do ni vertical da mai hian space a he lawa tin me papo alang moi du zo ka sir vel hi chu wa chuan properties a kan kal le anga helai an huai mi vertical label orientation a hian left le right bi khi verticalin omro se kan ti nang khani ta ti chuan kan a font size kan thlak anga bold du le kan hmanga ti hian kan apply le anga ti chuan hei heta lo lan tak ang hian helaya horizon talakha vertical in a om ta a me pakha alang moi ta mai ni a readings chiara kha ol sam takin ti hian kan ti thei ta ni ti chuan a do ta poimo le mai chu direction kan ti te scales kan ti te
tin a headings te a legend te khanita a chung ho chu eng tin nge kan da luang ti kha ton ai kan soi le anga ti chuan chu chung ho zong zong da lu na chu insert ta hian a oma insert hi apoi mo em a helai atang vekian chung thila chu da lu tur ani ta ni entina not arrow hi kan da ma sa chinanga not arrow a hian du du thlan tur oma engemaw zat kan moi ti zong te amo anal kan ti zong te kha kan du du kan thlang thaya a ol sam lo om sa hi kan thlang mai nga ti hian he ta hi ron display ta ti chuan aum na mun tura ti hian kan la chawanga kan zoom la chilanga ti hian a ron lang mai do ni ti chuan apoi mo le ta chu scale ani scale po insert atang thoin lak lu tur ni ta hian scale bar ti le scale text oma scale bar chu graphical scale ho khan hi a hetiang map siam reng reng hian ria tur poi mo deu chu rf da hi a fu lo chena oma achan chu file a file size reduce amo increase amo khan adang lam thin ani a figure dang lam thei to si lawa a scale kha kan figure pek le a scale tak tak a hi an lo thina wangin graphical scale hi thlang sam thin tur ani ya ti chuan helai kan du ber hi kan thlanganga ti sang helai hian omar thlan tur ti sang hei chu kan thiam dana zeri na kina te po kan la explore zelanga ti chuan a ol sam danin a chunga mi hi ka thlanganga ti chuan la okay lo win properties a ka kal le anga enge settings khoi ngai ti lai te kha kan en le zuai dor ani ta hian lo langa hei pop up a hian ti chuan a font size du kan du angin kan thlak anga hei 12 a lo ma ti chuan kan bold anga ti chuan numbers a hian hemi frequency lai hi poimo a frequency a hian division and first midpoint ti hi ka thlanga ka thlan na chan chu point in chin chi apianga number in chu don ti na ni ta ni ti chuan scale unit a hian miles ti te hei engemaw zat a awma keimah ni chuan kilometers kan hmana wangin kilometers ka thlanganga ti chuan chu thila chu khaw nge a inziang a map ah khan kilometers ti hi khoi lai nge ka zia don a chungah nge a sirah a veilamah nge a dinglamah nge a hnuaiah ti kha hei ta hian thlan tur engemaw zat a awma ke erawh chuan below center ka thlanganga ti hian ka apply anga kan okay lenga ama in helai hian a rawn lang tawh mai dawn ani ti hian a rawn langa poimawh deuh mai chu helai scale kan da lu hian hei hi a rawn dik sa 1:15 1:15 tin ita 1:15 om zia chu scale a reng reng chuan poimawh chu 1:1 lek ti khan ita ni centimeter khata kilometer khata centimeter nuai khata om ti lai kha chin chia tur ani ya ti chuan nuai som le panga ka hmang ta a helai a khan atira scale ka zuk siama khan ti chuan ti hian centimeter khata khan centimeter khatin kilometer som le panga aron tluk ta ni ti kha ta hian aron highlight ta hi pedik lo om thina chu hemi mang hian ti hian po po semo po toy ma mai khan khami kan figure pek dik taka kha ta hian tarlan tur ani ti chuan poimo lai taka chu helaya hian figure hi kan tarlan dik lo chuan kan scale pek zung zung a hi adik lo don ti da ni chu wang chuan helaya a chung lama mi kan tilang le anga a chung lama kan lo pek to scale data frame a helaya 1:15 lek le hei hi ain tluk nge ain ange ngei tur ani tin number lak lo deuh 125 kan tan tiang chi te 9 la no mang chi te man lo tur ani a helai hian number nge niang han chut po a ti boy lo thei tur chut ol sam abi chut ol sam ang chi kha man tur ani ti na ni chu ti chuan helai hian lakim lo oma a heading ala kim lawa ti chuan a heading hi khoi tringa kan da leng kan ti chuan insert a bok kan lu tanga insert a hian text a hi kan du le kan pe theya text lo po text amo title amo hemi te pan hi tang hian kan da thei ta ti hian text alo lu tanga location of towns in Mizoram ti kha kan chulu tanga ti chuan hei ama hi kan double click anga khami word kha ti chuan a size tur ta hian eng font size nge kan man don ti te tin eng ber nge kan manang ti hawa kha Arial nge ni anga eng nge kan manang ti kha ti ta hian 18 bor vela kan dange bold book ta ila lian lutuk lawang chumo hei hi lo lian lutuk chuan helai atira ka soi ang bok khan ti dang lam zung zung thei ni ti khian location
of Towns in Mizoram ti ni ta ti chuan helai la kim lo chu legend ani ta ni hei map town sang kan da ta heng hui engen ni ti vasona va hril fiana kha angai vele ta ti chuan insert ta bok kan kalanga legend ta ti chuan helai hi chuan engma hi tikatik lo kha ngai lawa next a heng kal pop pop mai tur ni ti chuan kan next zo veka aron lan huna kan edit zok do nia tian kan next pop pop anga nga ve deuh te kha ngai thina hei pop up aron lang le ta hei pop up a hi hemi chung map kan siam na chung a hian edit loin asira ti hian kan da anga han zoom dewanga ti chuan chulai a chuan poimo ta em mai chu hei hi ni ta ni legend edit hi ni ta a legendary edit a hi tam takira an thiam lo ania tunai ro chuan in thiam dor ani ti hian in kan right ama hi kan han click anga ti hian alo sing pha tanga ti chuan kan right click anga convert to graphic a khoi dang lam thei turin kan siam don tina nei chu ti chuan khi lo omanga ti chuan ama kan tin non le anga ti chuan ungroup a kan kalang ti chuan ungroup a kan kalta a kan mamo lo mepa kan so tura mamo lo ho chu ti hian kan click anga keyboard a delete a kha kan metanga ti khan alo in delete mai don ni ti chuan hei hi kan du dan kan siam don ta a asen hi chu town sania ti dang lamangai lawa ama ro chu hei ti hian ala edit thei mi lawa chu wang chuan ama hi kan right click le anga kan ungroup thale don ni ti chuan khi a sangin alo om ta a kol khunga po ti chuan hemi town zo ka hi kan ti dang lam tura khani ta a ti khian town ti town 1 ti kha town a kan thlak anga ti chuan ka a font size te enge kan man don ti kha kan ti le anga ta hian 12 fa kan tanga kan bol tanga ti chuan tlemin alo lang lian le zol dona ma khi ti chuan kan du ang thapa helai le jena hi kan edit nuwa khan a vai in ti hian kan click le control kan metanga keyboard a ten kan tik keu kewanga alo in mark vekanga ani lo pon ti hian voi khata ten kan potanga alo in mark vekanga ti chuan a chunga right click anga group te hian ti kan da le group a alo om le ta ni ti chuan a roll in voi khata ti hian kan la le vek thei ta a ti chuan kan map siama khan thila hi kan senglut vele to do ni ti hian map chu kan siam zo ta a antenna location a heading kan da a map a oma ti chuan direction a oma scale a oma legend a om bok ta ni ti chuan a kim thokhat to a ama ro chu heng kan hetlaya sen pheu pheu kan nei ho hi a khua kan ti lan du chuan amo a ming alan lo chuan va hriat than kha har sa khoi lai nge vai reng te khoi lai nge sai ha khoi lai nge long tlai ti kha hriat a har sa thina chuwang chuan helai hen kan right click anga properties a kan kalanga en computer hmala zirin helai a in generate chu a hi tlemin a in ang lo mai the ti chuan heng ho hi lo lang phei dul dol ni a poimo ber chu labels tu na kan khoi tur chu labels ania helai a hnuai che hi kan tikanga ti chuan ta hian enge kan so tur fid nge towns nge latitude nge longitude ti khala omanga town si kan so tur ber ani wangin towns kan thlanganga ti chuan a size ate kan du ang kha kan thlang le anga kan apply anga ti chuan a map chunga khan ti khian map sang sa khan khoi hi khoi lai nge ni khoi lai nge aizol om khoi lai nge sai tual ti khian ol sam takin khoi lai nge sia ha khoi lai nge long tlai kan the thei to mai do ni ti khian aron lang to mai do ni ti lai te kha ani ti khan map kan siam zo ta a software chunga chuan ma se hi lak chua output a kha poimo ta bok ani output a kha engtinge kan ti chuan file a kan kalanga file atangin export map a export map a kan lu tanga ti chuan eng kan du anga kha kan du anga kha kan zong don ta ni map layout tur hi Mizoram towns aming kan penga Mizoram towns kan tinga ti chuan jpeg nge engin nge tifin nge kan du a bmp nge png nge khang ho kha kan thlanga jpeg kan thlanga ti chuan helai hi poimo em ya a resolution lai hi dpi an tia hemi hi zathum hnuai lampang a hi chuan man lo ra ma tha a chan chu kan thil kan khoi tur khan kina zoom te lo ngai le ta se a pher du thil ni chu wa chuan a resolution tha ve deuh lek kan man don chuan zathum chin vel hi mangila atok viawa tin chu mai pia lama chuan a file size kha a te lutuk lawa a lian lutuk lo boka a tok vel chi ani hei hi ti chuan hei kan thlan zo a eta tang hian kan apanga du chuan a enter thei a zanga po sang khat po ti te kha chu kan thu thu ni ta sela zathum hi kan manga ti hian kan save to mai do ni
ti chuan an hnuai khan lo in generate kha kan hmuin ka ringa a in generate zo khan hei hi chu kan minimize anga kan en chin do ni kan map siam thara kha khoi folder a nge kan save te kha hei hi kan map siam thar chu lon ta ti hian location of towns in Mizoram Mizoram map Mizoram town map ni loin allocation kha ti hian chiang takin kan tar lang thei ta a om tur zong zong heading te direction kan ti te scale kan ti te legendary te tin let long value kan ti zong zong te pawh kha chiang takin tar lan ani kha zong kha hemi kan GPS point kan la ka tanga video masalama kan soi GPS point kan lak Excel kan da to nuwa .csv kan save le chumi nuwa software kan da lu le a map layout kan ti le kha ani ta ti khan hi thattakin kan zom chuan har satna om lo tura ngai la thattakin kan map moi tak kan so thei do na ni